Zawa in chibai la vek ule nizan lam le tukin zing in kel tlem zong karan sei ve dua ama sabara chuan Croatia le Albania 2-2 in anin le toka kami match kha karan sei ve zuai anga lesi in miniso pakhat na Croatia ta Albania ta na pe gola an lom khop maya chun ko lut lo wangwanga Kramaricin minisom sari palina asuta chuanin Jasula in minisom sari paruk na an lama atlut pal hlo maya chuanin ama bokhian Jasula bokhian minisom ko le panga a hun pek bela asut le ani 2-2 in antin ani lasi atang khan seng minute som pakhat na gol thun tu lasi atang khan kan seng lasi hi January ni som pakwa Kazim lasi ani a January ni som pakwa sang khajakwa som ko paruka piang ani a kum som ni pariat mi ani a Peskopi Albania apiang ni in fit nga le in chikwa ni a central midfielder ani a akhel mek na team hi Sparta Prague ni in Czech Republic club ani chu jersey number 20 aha ani youth career ver hi kan sai lo mai nga Olympiacos vela te a in zira ti chuanin Olympiacos player ni chung Olympiacos sang ni som pariat sang ni som panga sang ni som pariat chung Olympiacos a oma Greece club ani a amai ro chu Olympiacos tan hian in lan mi alawa lonin Cyprus a Apoel FC a sang ni som paruka gala Apoel tan po hian in lan lawa chuanin sang ni som pasaria Greece second division league khelin Levadiakos football club a lonin voisom a khela golero athun lova chuan sang ni som pasari sang ni som pariata lon bokin Olympiacos player lani chu Ajaccio French second division league khelin voisom ni pakhat khela gol thum athuna chuanin sang ni som pasari akhan B team tan te po a khela voi khat chuanin sang ni som pariat sang ni som ni pahnih khan Ajaccio hian an lei nghet tawh ani hmel tah hi chuan voiza som paruk khelin gol sari athuna sang ni som pariat sang ni som pariat sang ni som ni pahnih thleng Ajaccio chuan a awm ani chu sang ni som ni pahnih a Czech Republic lam ma Sparta Prague a tun thlengin ala awm a voisom li pali khel tawh in gol khat athun ve tawh ani sang ni som pahnih atangin Albania under 17 tan a khel tana chuanin sang ni som ni a Albania senior team tan khel tanin voisom ni pakua khel tawh a goal li athun ve tawh ani
cho kha la si chung chang chu ni mai sela player of the match ni bok Croatia ta na goal khatna thun tu le goal rule tu goal khatna rule tu Andrej Kramaric ni chu player of the match man of the match and titolo player of the match and tia ani hi ju ni som pakwa sang kha zakwa som kwa pa khada piang ani a kum som thum pathum awang lai per tan don ani po e pa hi ke player ngai na chi ni vak lawa tlan tam chi ani vak lawa tlan fo thei chi ani lawa amaro chu thatna lai takaro thatna lai te chu tam tak anaya chiang reng we ya hei hoi Hoffenheim tan hian a khela tuna hian voi zahnih somthum pakua khel sak to goal za som a thun sak to ani Zagreb SR Croatia Yugoslavia apiang ani a fit nga le inchi som at forward le attacking midfielder khel thei ni a chu Hoffenheim a khel ani chu jersey number som ni pasari a ha a Hoffenheim a hian Dynamo Zagreb lama a youth career ratana sang ni pakwa sang ni som pathum inkara khan Zagreb tan hian Croatia club pania voisom li pahnih inlanin goal som athuna chuan lonin sang ni som pahnih som pathum season kha Lokomotiva Zagreb Croatian club tho lonin a khela goal som ni thunin voisom li pali a inlana goal som ni athun ani chu sang ni som pathum sang ni som panga inkara Rijeka Croatia club a tho voisom li pahnih inlan na goal som thum pasari athuna heng hi player thapa ngai tak ani a heng hi scout ngo football scout ten an lo hreve a an lo hmel hriat da chuanin sang ni pa so panga som paruk season khan Leicester City lama aron kalta a English club a ani chu England a 9 million in an lei chuaka voisom panga khela goal ni chi athuna chuan tuna khelna Hoffenheim a hian lonin a kala voisom panga khela goal nga athun phota lon na khela in chuan a ngetin an la a voi zahnih somthum pakua khela goal za so athun to ani chu sang ni panga atang khan Croatia under 14 tante a khel tana under 16 tan a khela 17 18 19 20 21 tante a khel nu in sang ni som pali atang khan Croatia senior team ma kau ani a tu thleng hian poisom kwa panga khel to in goal som ni kwa thun to ni player of the match an nge ani kha chuanin kan sei le tur chu Kramaric kan sei to a goal ni thun tu ma se
an lam le lama thun tu kha le lama thun an lama thun tu le lama thun tu kha I Klaus Jasula I aming pum chu Klaus Fatmir Gasula ania December ni som police ang khazakwa som riat pakwa pianga kum som thum pali ani po wanglai pel tandona I Tirana Albania piang ania fitukla injali defensive midfielder ania Darmstadt 98 tan khelmekin jersey number 23 aha ani sangni pariat sangni pakwa atangkhan Freiburger FC German injirtanin kaprang sanga akhel nuin tuna hian sangni somni pakhat atangkhan Darmstadt tan voisom rukpani khel to in goal khat athun ve to ani chuan sangni som pakwa tangin Albania senior team tana kau ani a voisom ni pakwa khel to in goal khat athun to a chuan game nung vera goal ni thun te nen khan chuan adang lam nge yang kaning record thi tikhan kan kalsan thein ka ria a Croatia le Albania kha German le Hungary kan sayang German le Hungary kan saidona German 2 Hungary 0 ania maro chu game a hmu nom em thawa Hungary an tang thei khop maya Hungary player first 11 pokhan first 11 remota pokhan German league khel kha an tam an thanem khop maya Szoboszlai Hungary captain kha Liverpool a khel ani a Kerkez an left wing back kha Bournemouth tan a khel ani a maro chu Serbia piang ani thunga ani kha chuanin Hungary league khelte Switzerland league khelte chuan Spezia Italy Serie A khelte po an oma sten chu ani nok ani ni Jamal Musiala minute somni pahnia goal thun tu a nickname Bambi kha Bambi kha omziak thalawa indule lo research ve mai ula February ni somni paruk sangni pathum apiang ni akum somni pakhat mi ani alano panga athiam late enin sang taka thleng thei yang ti arin Stuttgart German apiang ani a fitruk ani a fitruk che ani a attacking midfield le winger angin a khel theia Bayern Munich a hian jersey number somli pahnih a ha a jersey number 10 tivel hi a hak hun a awm ka ring ani a hak thuai ka bei sei ani ani hi German lama naupang hun lam hun a man nuin tlema kumsang ni som pakhat a khan Southampton tan Southampton a ron oma youth career alani a hei chuan sang ni som pakhat atanga sang ni som pakwa thleng Chelsea a oma hetah hian first team khel bei sei ve deuh tawh nge ni ka hrelo
lo chung chang a nge ni harsat na neu neu kha an nei a England tan te a khel tura rin kha ni a khang te pawh kha engemaw chuan chin kha atang a sang hnih sawm pakua sang hnih sawm hnih khan Bayern Munich a kal ta dei a Bayern Munich ah hian senior team a khel nghal ang tuk ani a amah erawh chu reserve team tan Bayern Munich B team tan hian voisawm khelah goal hnih a thun a chuan Bayern Munich senior team tan hian voiza sawm pali khel turin goal sawm pathum a thun tawh ani chuanin H-level international career hi ka sawi chak veuh hlek a hepa hi Musiala hi sang hnih sawm paruk sang hnih sawm pasarih England under 15 tan voithum khelin goalie a thun a che tha khawp mai a sang hnih sawm pariat ah German under 16 tan khelin voihnih khelah goal a thun lova sang hnih sawm pariat sawm pakua England under 16 tan voinga khelin goal hnih a thun a che cherem lova sang hnih sawm pakua sang hnih sawm hnih England under 17 tan voikua khelin voihnih che hran lo sang hnih sawm hnih England under 21 tan voihnih khelin goal khat a thun a che hran lowa sang hnih sawm hnih pakhat a lo nia German senior team tan a khel ta dei a voisawm thum pakhat khel turin goalie a thun tawh ani a ui awm khawp mai England fans te tan chuan hepa hi player ui awm tak niin ka hria chuan goal niin a thun tu Ilkay Gundogan an captain ni bawk chuan hepa hi player of the match man of the match tih hi ka tum zia ni bawk kha niin ka hria October ni sawm hnih pali sangkhat zakua sawmkua a pianga kum thum pathum mi ani a Gelsenkirchen German a piang niin Fitnga le inchi sawm pakhat midfielder ani a Barcelona khel mek niin jersey number sawmhnih pahnih a ha a VFL Bochum a inzir chhuak niin a youth career chu sawi vek lo mai ila a senior career hi sang hnih pariat sang hnih pakua VFL Bochum B team tan voihnih khelin goal khat a thun a chuan sang hnih pakua sang hnih sawm pakhat thleng sang hnih pakua atanga sang hnih sawm pakhat thleng FC Nuremberg ah khelin voisawmli pariat khelah goal ruk a thun a sang hnih sawm pakhat sang hnih sawm paruk ah Borussia Dortmund ah voiza panga khelin voisawm a pet goal a intliam a tah hian chuanin a that em avangin a that zia hi Manchester City coach Pep Guardiola hian a hriat chian em avangin a la lut a intliam chungin chuan sang hnih sawm paruk sang hnih sawm hnih pathum inkarah Manchester City tan voiza sawmriat pariat khelin goal sawmli pali
a thun sak mana ui chungin Barcelona lama sang hnih sawm hnih pathum khan a pema Spain lama Catalan club lama voi som thum paruk in lan tawhin voi nga a pet goal tawh ani a international career hi sang hnih pariat German under 18 Voisari inlanin goal khunglawa sang hnih pariat sang hnih pakua German under 19 Voiruk inlanin goal khunglawa sang hnih pakua sang hnih som German under 20 Voihnih inlanin goal khunglawa sang hnih som pahnih German under 21 Voiriat inlanin goal khat a khung ve a sang hnih som pakhata German senior team tan khel tanin voi som sari pakua khela voi som pakua goal a thun ve tawh ani kha German le Hungary in khel an soi thei te ni le sela tuna apui riap kan sayang player en poa in ngam tok tur akangai ania match hi Scotland le Switzerland hi player hi sei vek dawn chuan a rei dawn lutuka hei McGinn Aston Villa te Gilmore Brighton Chelsea inzir chuak tih vel te Robertson an captain Liverpool Adams Southampton an striker pa khamo Scotland striker pa kha Celtic a khel te Real Sociedad a khel te Norwich a khel te Al Ittifaq a khel te Poisa Al Ittifaq a khel te Bologna me Torino Newcastle sar te kha a thania Newcastle an defender pa kha Somar te pawh Italia keeper ania Scotland an chelo ani chet chu mai chu team hi in rem fu lo hi hian kawngro hi a su khopa in rem fu lo chuan eng a tha pawh a awm chung lo a Scotland 1 Switzerland 1 McTominay minute som pathuma goal a thuna Zakarian somhnih parukna a suta player of the match Manuel Akanji Switzerland hei Manchester City defender pa kha ani a chu an that dan chu a in ang viawang Manuel Akanji te an nei ne Switzerland pon Scott McTominay a hmingpum hi a laiah hian a middle name hi Scott Francis McTominay ani a niriat thlasawm pahnih sangkhat zakua sawmkua paruka piang ania kumsawm hnih pasarih a lavang lai khawp mai midfielder ani a sang hnih pahnih sang hnih sawm pasarih inkara Manchester United Academy ah rawn awmin sang hnih sawm pasarih ah senior team ah hlankai ani a tun thleng hian voiza som sarih paruk khel tuin goal sawm pakua United tan a thun tawh ani sang hnih sawm pariat tah Scotland national team tan ko ni ngalin tun thleng hian voi sawm nga pakhat in lan tawhin goal kua a khung tawh ani chu zawng chu ni hmeichhela Tominay kha jersey number 4 ha kha ani a United tan hian jersey number sawmthum pakhua a ha ani
Xherdan Shaqiri pa hi ka player du ani a ate ti don chuan kini tenen chuan ding du ni la kan in chen thuak thawa ma ro chu player dang ko an lian hlom thin em a a lang te mai ani baka samuka samuk chi alo ni wang te pawh khu ni mahna a pian Shaqiri hi ka du em ani Xherdan Shaqiri October ni som sangkhat zakwa somkwa pakhat a piang ani a kum som thum pahnih mi ani ve tawh ni chu Gilan SR Serbia SFR Yugoslavia ati nuai mai a pian na hi fit nga le in chi sari chu fit nga le in chi riat amo in chi kwa amo kania kan in chen thuak dawn ani chu a position hi winger ani a a khat mek na hi America ani a USA ani a Messi ate nen league khata an khel ho ani Chicago Fire jersey number 10 a ha ani sangni pakhat sangni pakua khan a youth carrier FC Basel aron tana sangni pasari khan FC Basel B team tan khel tanin bul aron tana ti chuanin Bayern Munich tan te aron khela Inter Milan na te aron khela chumi hnuah te Stoke City te Liverpool te Lyon te a khela chuan sangnih sawmhnih pahnih atang khan Chicago Fire tan a khel tana boisom ruk pakua in lan tawh in goal sawm pali a thun tawh ani Shaqiri hi sangni pasari atang khan Switzerland tan under 17 alo fe chuak tran tawh 18 19 21 te fe chuakin sangni sawm atang khan senior team tan a khela boiza sawmhnih pali khelin boisom thum pahnih goal som thum pahnih a thun tawh ani chu a tawpna ani bawk a man of the match tih ka tum zia player of the match Manuel Obafemi Akanji a hmingpum ani a July ni sawm pakua sangkhat zakua sawmkua panga a piang ani a kum sawmhnih pariat mi ani Niflenbach Switzerland a piang ani a defender ani a central defense a khel thin ani a a sira side defense te an khel tir an siksawh nasa thin tawh khawp mai a chang chuan ball an nawr chang chuan Manchester City chu Kyle Walker te pawh midfield ang ten an va lut thin ta a tiang te kha ani a ani pawh hi left defense te side defense te a khel thin ani chu jersey number sawmhnih panga Manchester City tan hian a ha a sangnih sawm pali khan FC Winter Thur
bultanin FC Basel te khelin chuanin Borussia Dortmundin mutain an la chuaka Borussia Dortmund a khela chuan sang hnih sawmhnih pahnih Manchester City in an la ve leh a City taiang hian voisamnga pakua in lan tawhin goal hnih a khung tawh ani sang hnih sawm pasarih atangkhan Switzerland in senior team tana khel turin an kauh tana voisamruk pahnih in lanah goal thum a thun tawh ani ole khati zawng kha nizan leh tukin zinglamah inkhel chanchin kesawi ve duh zawng kesawi theih te chu ani a tun thlenga min la en sak avangin lawm thu ka hrilh chiah a khawngai takin like kha min lo hmeh sak zeuh la min la subscribe lo te khan min lo subscribe sak bawk ula tih te kha kan ngen ve duh chu a pathianin a let tam takin malsawm na in vur cheu rawh se in zavaiin mang tha vek ule ka lawm e